ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin bokbon tui taka kan dan kan en ho le don ani tun chuma bokbon ka ron kan dan hi atui no sam me me ma bol lo mu han har sa le hau tak po kan hmang don lova ngun devin video hi atop thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya bokbon hi pum ni ka mang dona ka bokbon man tur hi lian pui pui chi kha ni a ka bokbon man ang kher lo po bokbon dang ho po kha kan mang thei vek ani anun hi kan pe photang kan ro ma support dona kan ma khan kan ro min ma support dona khe anom jok na tur khan kan zai kak phok phokanga kan zai kak zauta ti hian a pahnih hian ka kuta hian tel tlem ka thlora tel hian bokbon hi ka zu don ani hetia tela kan han zu thianin a min rual thadua a min ma du zok poka chuan kan zai kak na la ya khanin purun var khe sa ka hno lut boka ti hian purun var po hi kan ro tel don ti na ni chu kan du chuanin purun var hi chu hno lu kher kha ngai chuang lova hno lut lo po hianin ro tel lo po hianin kan chan som manga kan deng som thei bokani chuan tomato kan hmang don boka tomato hi pum lian vak lo pum ru ka hmang dona tomato po hi nakina khe anom jok nan a chhip hi kan zai kak phok phokang hun nia ka zai kak zela tikhan a hnun omna lai hi kan pei bokang ti hian tomato po hnun omna lai kan pei zauta a chuan gas kan on anga a hniam bera kan da anga bokbon kha kan ro ang mei thuk pa ngai kha kan nei chuanin khata khan mei linga khan bokbon kha kan ro mei don nya thuk pa ngai om lo wang khanin ti hian gas ha ka ro a chuan a kha tokin kan let le thinang kan ro chhungin purun sen kan lo chanang purun sen hi pum thum ka hmang dona chuan sin te te in te ro te te in kan chan dona ni kan du chuanin a sin lo po hian kan chan thaya a chan dan kha chu keima ni du dan dan khan kan chan thaya ke chuan tun chuma hi chuanin tuna kan hmu ang hianin a sin deuh hlekin ka chan ani purun sen chu kan chan zauta ti hian plate a lo om hri sela purun sen kan chan chhungin hei kan bokbon ro po alo hmin to a kan da sun to ang kan la thla to ang tomato kan ro ve le thungang ti hian tomato po hi a min ruwa zok na turin a kha tokin kan let le thin don nia tomato po kan ro min ve le ta a gas kan off anga kan da dai ri ang tomato kan ro chhungin bokbon kha lo dai to a bokbon hi a kor fai takin kan khe ang bokbon chu hei a kor kan khe zauta ti hian bokbon kor kan khe zo hnuah hianin sin te te in kan chan don ani kan du chuanin kan her som thei boka ma se her som lo po khan ti hian sin te te in a chan thaya ka chan aya sin po hian ala chan thaya koi hlar tur kan du kha chuanin te ro te te in kan chan thaya chuan grinder a emo chopara te po kan her som thei boka ni kha kha chu keima ni du dan dan ni ti thaya somlu tuk kha ngai kher lo ka ti wang khanin somlu tuk lo khan ka chan ani ti hian purun var kan ro tel ho po kha kala chua ka hei ka chan ve le boka purun var po kan chan zau ve le ta bola ka da chuan tomato po lo dai to a tomato po hi a kor fai takin kan khe ve le ang ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe be lo te pon ka video hi thain ti zong ani chuan khongei min lo subscribe be ula like le comment te share te po min lo pek sak ve don nya ka lom vya wang chuan tomato po kha akor kan khe zawa kan chan som ve le a kan du chuan kan ro som thei bok ani bol hlo kan ma mo tur chu kan nei kim ta a
ti hian a kan na tur thir bela tel tam vak lo ka chhuanga kan tel chhuan a lo hmui hunah hian purun sen kan chan sa kha kan thlak ang thil dang kan thlak hma hianin purun sen hi kan kang zor hmasa phot dawna tlemin kan kang eng deuh that dawn ani a khat tawkin kan chawk leh thin dawn nia kan purun sen kan pawh lo zawr tawh khuah then te pawh lo eng tan tawh a kan duh tawk anga chuan purun var kan chan sum sa kha kan thlak ve le ang ngun deuhin kan chawhpawlh anga masala kan thlak turte kan thlak tan tawh ang ei eng fian te chan ve black pepper fian te chan ve red chili powder fian te hnih ka thlaka ngun deuhin kan chawhpawlh le ang kan duh chuan masala kan ngeina zawng te kha kan thlak thei bawk ani ka hman ang kher lo pawh kha kan hmang thei tihna ni chu ti hian masala hel rim te hi kan chuang re phawt ang minute khat vel thil dang kan thlak hma in kan chuang phawt dawn tihna ni chu ti hian hei minute khat vel kan lo chuang tling ta a minute khat kan chhuan hnuah chuan tomato kan her som sa kha kan her som sa kan tih kan chan som sa kha kan thlak anga chuan bawkbawn kan chan som sa kha kan thlak ve le ang ngun deuhin kan chawhpawlh ang ka sawi tawh ang khanin kan duh chuan bawkbawn hi kawi deuh hlat tura kan duh chuanin tuna ka chan aia som hian kan chan som dawn nia kha chu keimahni duh dan ni rawh se chicken powder fian te chan ve ka thlak le a chicken powder hi kan duh lo ve maw kan nei rem chang lo ani chuanin a aia hmeh han kha kan thlak thei bawk ani ngun deuhin ka chawhpawlh le a chuan tui bawl khat ka lei a tui hi ka duh ain ala tlem deuh hleka kan so tir bawr bawr dawn awang khanin tui bawl khat dang kan leih bel le ang a tui hi chu kan duh tam dan tura zir khanin kan leih hnemin kan leih tlem thei a bawkbawn kan siam tam dan a zirte pawh kha niang chu keimahni na awm tawk kha chu kan hre thiam turah ka ngaia chuan chi a al tur tawk ka alh bawk a chi kha chu ka alh tam vak lova a chan chu chicken powder ka thlak awang khanin chicken powder hi tlemin a al ve deuh hleka chuwang chuan chi kha alh tam lutuk a ngai lova ti hian hei kan bawkbawn kan chu a lo so ta bawr bawr a a rim a rawn tui ngal vung vung lutuk a karila ti tram ngal rawih rawih mai a lawm khu en ula a hmel lan dan te pawh kha a mawi em em a a tui lut tuk ani hetianga bawkbawn han kan hi in lo siam ve nge ngei dawn a in chhir dawn lo ti hian kan chhuang kang le deuh hlek anga tui hi a tui pawh lo kang ve le deuh hlek tawh a tunah chuanin ka duh tawk vel tawh a ti hian kan chawk le nok nok ang ka suan dawn hnaih lampangah hianin artui chhum hinsa ka nei a artui chhum hinsa kha a lai takah ka zei phel phok phok a ka thlak a chuan a rim ti tui zual turin bahkhawr kan thlak bawk ang bahkhawr hi sin te te in ka chan a hei kan hmu ang hianin chuan bahkhawr kan thlak hnuah khan spring onion tlem a rim ti thiang zual turin kan thlak ve le bawk a spring onion hi kan nei rem chang lo ani chuanin thla kher kha ngai chuang lova purun sen hnah kha ni mai a ti hian a al dan te tawk em tih kan tema a al dan te pawh tawk a tui em em ani in lo siam ve nge ngei dawn nia tui in ti dawn lutuk hei kan hmu ang hianin a hmel lan dan te pawh hi a mawi lutuk a hmel lan dan a mawi ang bawk hian amah hi tui em em ani artui hi chu kan nei rem chang lo emaw kan duh lo ani chuanin kan tel lo mai dawn nia artui tel lo pawh khan a tui lutuk tho ani ka sawi tawh ang khanin a tui hi kan duh hnem deuh hlek chuan kan leih hnem deuh hlek anga a tui tam lutuk kha ka duh lo awang khan tikhuan khu ka so kang tir deuha ka duh tawk vel chiah ni ti hianin a tui kang dan te pawh a tawk vel tawh a tunah chuan gas kan off tawh ang ti hian kan bawkbawn kan chu ei theiin kan lo paih fel ta a hmel lan dan a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawkin a tui hle ani in lo siam ve ngei dawn nia tui in tih ve ngei ka ring ole tun tuma video ka rawn siam thei chu heti zawng hi ni leh phawt sela
video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kan in hmu le theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawa in ni hman nuam zan hman nuam vek ule.